Tun tuma movie kan thlir ho tur hi Indonesian horror movie Singsot niin kumin March ni 15 a release a ni. Movie inṭanna ah chuan Pete lo langin ramngaw ah a lo kal mek, bottle a tui chu leiah a theh zeuh zeuh bawk. Sava hram ri ni awm tak chu hriain faifuk chung chuan khawnge a awm tiin a en kual. A piah lawkah chuan sava chu lo awmin a man zui. A nupui chu khawl nghalin sava a man thu chu hrilhin a dahna tur bawm lo buaipui nghal turin a ti. Phone a dah chiah tiin a bul velah chuan thawm hre zui leiin chu thawm chu mihring faifuk ri a ni. A chheh vel chu en kualin kalsawn nghal vat a tum. Mahse, eng emaw thahrui chak tak hian a ke ah rawn man thutin hnung lamah chuan a pawt phei hawn hawn mai. Pete chuan thlabar takin tanpuitu a au mahse tumah an awm lo. A pawttu chuan thlah thutin a ding leh chiah hnim buk den nan a hmang zui ta a ni. Ebawng leh a thiante lo langin an lehkha chai tla zan tumin ramngaw an lo pan. College chuan an kal mekna kawng chu zawh zel lo turin a ti. Mahse, Ebawng erawhin kal zel a duh thung. An thil zawn chu an piah lawkah awm tawhin a ring. College chuan kal lui lo tur a rawn ti lehin niminah pawh Sudit he hmuna a kal lai hian thawm a hria a nia, chu mai bakah zuitu nei niin an inhre bawk a rawn ti. Epawng erawhin Sudit chuan dawt a sawi a nih dawn chu rawn ti lehin kal luih zel a tum. College chuan va pan hnaihin eng pawh chu lo ni ta se, Pete-a chungchang chu a dik tih erawh kan hriat kha. Bakah hei a thim tep tawh, ka pa in thim hma ngeia haw turin min ti rawn ti ve lehin an thianpa Dit pawhin College thusawi chu pawmin Epawng chu i duh chuan nangmahin i zawng thei ang, keipawh College rual hian ka kir ve leh mai ang a rawn ti ve bawk. A tawpah chuan an thianza ho chuan khawchhunga let leh chu an rem ti ta a ni. In tin hian sava an khawi vek a ni tih a hriat theih bawk. Epawng chu Darmaw bulah chuan va kalin tun ang hunah te engvanga sava chu bualfai nge a nih tiin a zawt. Darmaw chuan eng hun pawh hi sava bualfai nan chuan a tha vek mai alawm tiin a chhang ve bawk. Epawng chuan zawt leiin Patrick hian naktuka intihsiak lo awm turah hian Min rawn zawm ang em? a ti. Dormo chuan, Ka hre lo le, tun tum chu midangte chak hun pawh a ni ve tawh ang e, tia chhangin Epawng pawh an in lam pan chuan a phei zui. Patrick hi Pu Tarsava hi niin a thi niin a lang. Epawng chuan a pu Lenang chu va hmu lehin naktuk intihsiaknaa Patrick a tel thei lo tur thu a hrilh. Lenang chuan chutiang a nih chuan chiang takin ka sawi ngam, Arjuna hi tumaiin an ngam lo vang a ti. Lenang chuan sava chaw pek dan te chu zirtirin tha taka ti tur chuan nitina practice thin a ngaih thu a sawi. Lenang chu sava lam hawi chuan a fai fuk a, a pu tih dan chu Ebawng chuan lo zir ve in a thiam chiah lo a nih hmel hle. Lenang chuan fai fuk dan chu zirtirin tih dan bik a awm thu a sawi. Chutih lai chuan a pi Uidawk chu lo kalin, Zan a nih tawh hi, faifuk tawh suh u, a rawn ti. Lehlamah Uik lo langin in tur a siamah chuan thisen a telh. A pasal Pete khuma mu reng chu intirin scene a inkat zui nghal. Darmaw chu a inah lo langin tu emaw hian kawngkhar a rawn kik. Tunge ni? tiin a bia. Mahse, chhangtu a nei lo. Pawnah chuan va chhuakin tumah a hmu lo. Kawngkhar chu khar lehin hnung lam a hawi chuan a sava te chuan hlauh an nei tih hriat tak hian bawm chhungah chuan an tal. Store room lam chu enfiah tumin a phei leh. Chutah light chu a rawn thim thut. Nawlh chu chhi zuiin room chu chhuahsan a tum. Hnung lam a hawi chiah chuan tu emaw hi a hma takah rawn ding thutin a bei zui nghal. Chutih lai chuan Pete pawhin a kut rawn ti chein mak tih hmel tak hian a awm bawk. Wick chuan i rawn kha chhuak tawh em ni? a rawn ti vat. Mahse, Pete chu biak lakin a la awm meuh lo. Epawng te pu tu lo langin Lenang chuan ui dawk sawi ang khan faifuk tawh lo tura tiin zana faifuk chu a hlauhawm thu a hrilh bawk. Epawng chuan faifuk mai mai a lawm a nih, nang pawhin i ti ve tho kha, engvangin nge kei mi khap bik a ti. Lenang chuan a tawk tawh e, min ngaitha teh, i faifuk tawh lo a nih chuan naktukah ka rualin intihsiakna i lo kal thei ang a ti. Epawngin chu thu a hriat chuan a phur hle mai. Lenang chuan sava lem hamrit theih chu rawn phawrhin Epawng chu a pe. Epawng chuan hlim taka laiin a ham chhin vel a, Lenang chu lawmthu a hrilh bawk. Lenang chuan kal lawkna tur ka nei tiin a chhuahsan. Pawnah chuan mi pakhat nen intawkin chu pa chuan Darmaw leng turin sawm ka va tum a, mahse tumaiin min chhang lo. Inchhungah chuan keima thuin ka va lut a, tumah hmuh tur an awm lo. Chhuat laia Darmaw thi a lo let reng bak tiin a hrilh. A tukah chuan Darmaw thih thu chu an khawtlang chuan an hre nghal. Lehlamah Pete te lo langin a nupui Wick chuan chaw a lo eitir mek. A thil ei lai chu helh ni awm takin a awm. Wick chuan tui a intir nghal vat. Mahse, awmzia a nei lem lo niin a lang. Chumi zan chuan Epawng mu lai chu rawn harhin inchhungah chuan thil tla ri a hria. Chu thil chu enge tih hriat tumin a va en. Sava thla inzap ri thawm ang tak a hre zui leh. Chu chuan a ti zam deuh niin a lang bawk. Thawm a hriatna lamah chuan kal zelin a pu chu a va hmu. Sava te hi bawm atangin i chhuah tir vek em ni? tiin a zawt. Mahse, Lenang chuan engtin mah a chhang lovin a kuta sava hum chung chuan bathroom a pan. Epawng chuan a pu awm dan chu mak tiin a zui. Bathroom a tui haw ri a hria. Bathroom ah chuan enge thleng tih a en tumin kawngkhar a hawng. Mahse, Tumah an awm lo. Lenang kha khawnge a awm tiin a en kual. Chutih lai chuan a hnung lamah Lenang chu rawn kal fuaiin i pi kha va tanpui rawh tiin a lo hrilh. Epawng chu a pi bulah chuan a va kal. A pi chuan thawmhnaw a thleh sa lo pein dah tha turin a ti. Epawng chuan Ka pi, khawnge ka pu hi a awm tiin a zawt. Nichin mai khan mi rawn bia a, mahse amah lah chu ka hmu si lo, a ti. Mahse a pi chuan engtin mah a chhang lovin a ngawi reng. Ebawng chuan wardrobe ah chuan thawmhnaw te chu dahin a tihfel hnu chuan khum lamah a kal. Khumah chuan a pi chu a lo awm tawh lo. Tu emaw hian khum hnuai atangin a ke a rawn man. Tunge tiin a kun zui. A pi chu lo niin thawm chhuah lova ngawi renga awm turin a lo ti. Epawng chu a pi bulah chuan vak phei ve nghalin thil thlen chu a hrethiam lo tak zet a ni. A pi hmelah chuan hlauhna nasa tak a hmuh theih bawk. Reilote hnuah chuan tu emaw hi room chhungah a rawn lut. Epawng chuan zawite hian Ka pi, saw saw tunge ni tiin a zawt nghal vat. Mahse, a pi chuan a chhang lo. Epawng chuan hlauthawng takin an lam pana lo kal mek chu a thlir. Thawk leh khatah hmel rapawm zet chu a hmaah a rawn lang thut. Epawng chu a mutna thutthleng atang chuan rawn tho chhuakin thil thlengte chu a mangchhia mai a lo ni. Lehlamah Darmaw inah chuan hmeichhe pahnih lo langin pakhat zawk chuan mipuite hian Darmaw hi tu emaw venghimtu a nei niin an sawi. A thih chhan pawh kha thil dang vang ni lovin a mu hlum zawk a ni tiin a rawn sawi. Wick chuan engtin nge i hriat a rawn ti. Chu nu chuan midangte sawi ka hria a rawn ti ve mai bawk. Rawn sawi zawm lehin tunlai hian mibo an awm thin an ti bawk. Thenkhat rin dan chuan ramhuaiin a ru bo niin an ngai a ti. Chuvang chuan upa lam te chu an rilru a buai hle niin a sawi. I pasal pawh hi sava a man atang khan ni lawm ni, hetianga a awm tak hi a rawn ti leh. Uik chuan a thusawi lai chu rawn pawt chatin, Ka pasal chu a tha alawm, damdawiinah ka entir tawh a, stroke vang zawk a lo ni a ti. A tukah chuan Darmaw an vui lai a lo lang. Epawng chuan, Ka pu, eng thil nge thleng? tiin a zawt. A bula mi pakhat awm chuan thinrim takin thlan khurah chuan a nam tha. Epawng chuan, Eng thil nge thleng? tiin a zawt leh. Chutah ruang chu a awmna khurah chuan an rawn theh thla. Epawngin ruang a hmuh chuan amah ngei a lo ni. Mipuite chuan lung leh lei nawia vawmin deuhsawh takin an tawngkhum. Chutih lai chuan thlan koah chuan Darmaw hmel rapawm zeta awm a hmu. Epawng chu khumah chuan lo harh lehin thil engkim chu a mangchhia vek a ni tih a hria. Uidawk chuan lo hmuhin thil dik lo a awm em ni a rawn ti. Epawng chuan a mumang chu hrilhin ramhuaiin a tibuai thin niin a sawi. Chu mai chu ni lovin nung chunga phum an tum thu thleng chuan a sawi. A pi chuan, Kha vang khan alawm, upa thusawi ngaihthah lo tur ka tih che ni. Vawikhat mah zanah faifuk tawh suh ang che, a nih loh chuan nangchhia hlauhawm tak tak i neih chhunzawm zel ang a ti. Thu dang chu rawn sawi bel lehin mumanga thil thleng ang kha a takah tunge a thleng lovang tih sawi thei ni. Chuvang chuan sim hmak ang che tiin a kal zui. Epawng chuan um zuiin zana a faifuk avang khan Uidawk chu ngaihdam a dil. A pi pawh chuan awle a tha e tiin a lo ngaidam ve bawk. Intihsiakna hmun a lo lang a, Lenang chuan Darmaw thih chhan kha sava vang nia an sawi hi a dik em tiin Manto a zawt. Manto chuan kei pawhin ka ring, mahse thenkhatin venghimtu a nei an tih erawh hi chu ka awi zawng a ni lem lo. Thenkhat sawi dan phei chuan Pete kha a inhnamhnawih ngei an ring a ti bawk. Lenang chuan rawn sawi feiin chutiang chu lo ni ta se, tun hmaa an sawi dan kha chuan tu emawin mi a thah chuan khawvel dangah a kal bo thin niin an sawi a, Pete hian lo that ta se engvanga kal bo ta lo nge a nih si tiin a rawn sawi. Mento chuan chu tak chu a nia, rilru tibuai em em tu chu ni tiin a rawn chhang ve bawk. Uik chuan sava thatin meiah chuan thil dang nena kang ral turin a dah. Lehlamah Uidawk chuan tu emaw faifuk thawm a hria. Chu thawm chu khawi atanga lo chhuak nge tih hriat tumin pawnah a chhuak. Thawm chu tuichhun chhuah atanga lo chhuak niin a hria. Tuichhun chhuah chu uluk takin a en. Mahse, tumah a hmu lo. Hnung lam a hawi chiah chuan Epawng ramhuai hmel pua lo ding a hmu. Epawng chuan rawn man zuiin thah a tum. Vanneih thlak takin a hun takah Lenang leh Epawng chu rawn kalin an rawn chhan. Chumi zan chuan Lenang leh Manto te chuan tirtawin an va tlawh. Kawngkhar chu an kik. Mahse, tumah chhangtu an nei lo. Chutih lai chuan Uidawk chuan rangkachak artui bawm atang chuan a la chhuak. Wardrobe chu khar nghalin rang takin room chu a chhuahsan. Luiah chuan rangkachak artui chu dahin, Lo kal tawh suh, min rawn tibuai tawh suh ang che, a ti. Artui chu lui mawng lamah chuan tuiin a len thla. Luiah chuan mihring ang tak tu emaw a lo ding bawk. Mento chuan meditation tiin khawvel dangah a lo awm. Pete chu zawngin a hmaa rawn inlan tur chuan a ti. Engvangin nge khawmite chu a bitum bik tiin a sawi bawk. Pete chuan lo chhang letin, Tu emawin ka tanna ata mi chhuah theih nan he khua hi ka ti danglam dawn a ni, a ti. Mento chuan chutiang chu i thil tum a nih chuan engtikah mah i tanna ata hi i chhuak ngai lo vang, a ti ve bawk. Pete chu a nihna tak tak nena rawn inlanin Mento chuan a hlau deuh. Pete chu thinrim tih hriat takin zau taka ang chung chuan a hmaah a rawn ding. Mento chu khawvel taka a rawn kir lehin Lenang chu he thil hi a awlsam dawn lo khawp mai tiin a hrilh. Lenang chuan he thil hi Pete thil tih chu a ni ngei em tiin a zawt. Mento chuan a nih ngei thu hrilhin Pete hi tu emawin a tan tir niin a lang. A chhuah theihna awm chhun chu kan khua hi a tih danglam vek a ngai. Mahse, ni sawmli chhunga chung thil chu a thlen tir thei lo a nih chuan Pete hi kan chan hlen dawn a ni. Darmaw thattu kha Pete ngei hi a ni. Mahse, Darmaw thihna khan zalenna a pe lo niin a lang a ti bawk. Wick chuan Tito va tluin nimin lamah enge thleng i pasal chu ziaawm lam a pan em tiin a zawt. Wick chuan a ngai reng mai. Ni ruk chiah hun kan nei tawh. Engtin nge ka tih tak ang tiin a zawt. Tito chuan tu emaw Amah tanpui theitu tur hnenah potion pe turin a hrilh. Wick chuan chu chu tunge ni ang tiin a zawt. Tito chuan thisen lum zawng turin a ti. A pasal chuan eng emaw chhinchhiahna a pek tur thu a hrilh bawk. Mahse, chu chhinchhiahna chu a hrethiam ngei tur a ni, a ti. Potion chu a pek tur dik tak hnenah pe ngei tur a hrilhin hun tiam chhung ngei a Chu thil chu a ti lo a nih chuan a pasal chu kumkhua a a chan tur thu a hrilh. A tukah chuan sikul lam lo langin College chuan Epawng ka ah chuan thil dik lo a awm niin a hria. Epawng chuan a ka chu a thi tih hriain mak a ti hle. A kun hniam chuan thisen chu leiah chuan far zawih zawihin. Epawng chu a hrilh hai hle. Hma lam a en chuan an zirtirtupa hmel chu rap awm zeta lo awmin bum tawh loh tur chuan a rawn ti. Epawng chuan a hlau hle a, rang tak chuan a tlan chhe nghal. Intihfai tum chuan bathroom lam a pan. A chhunga a luh chiah chuan room chu rawn inthlakin pit te in a lo ni. A hnunga kawngkhar chu amahin a lo inkhar bawk. Kawngkhar chu chumin ṭampuitu a au. Pete chuan man tumin a rawn bei. Classroom-ah Epong chu lo harhin a mangchhia bawk a lo ni. Lenang chuan box chhunga thil chu a la em tiin Uidawk a zawt. Uidawk chuan luiah ka bai tiin a chhang. Lenang chuan mawlmang taka khawsa thin lo tura tiin a dahna ngaia dah mai thin tur chuan a ti. A thil tih avanga damlo niin a hrilh bawk. Mi pakhat hian Epong chu Lenang inawmna a zawt. Epong chuan a pu a nih thuin a chhang. Chu pa chuan Lenang ina hruai tur chuan a ngen. Epong chuan a remti ve mai bawk. Epong chu motor ah chuan chuang vein Lenang in lam pan chuan an kal. Chu mite chuan a pu chu chibai buk tura kal niin an insawi. Thil hlauhawm lam chu sawi kai zelin thawk leh khatah an hmel te chu ramhuai ang maiin a inthlak hlawm. Epawng chu rang takin motor atang chuan a zuang chhuak nghal. A pu in sava lem hamrik theih a pek chu kawngpuiah chuan a tho bawk. In a thlen chuan a pi in eng thil nge thleng i va hlauhthawn hmel em em ve tiin a zawt. Epawng chuan ramhuaiin man tuma an um thu a hrilh. A pi chuan tawng tha muanin hlau tawh suh, engkim a tha vek e, ramhuai te chu an awm tawh lo tiin a kuah. Lehlamah Uik chuan thawmhnaw a lo pho mek, bedsheet chu eng emaw hian a rawn khawih. Uik chuan a hlau deuh tih a hriat theih. Enge tih hriat tum chuan bedsheet chu a hlim thut, mahse a phenah chuan engmah hmuh a nei lo. Sava lem hamrit theih erawh a bul lawkah chuan hmuhin a chhar zui. He thil hi Epawng ta a ni tih hriain a pe. Uik chuan Epawng te chu va tlawh lehin tiffin box a haw chu Epawng hnenah a pe. I dam tha lo em ni? tiin a zawt. Epawng chuan Aw tiin a chhang. Chu veleh Uik chuan damdawi tha deuh a rawn ken thu hrilhin a ni pawhin a thatpui thin hle thu a sawi. Damdawi chu Epawng ngei tirin reilote hnuah a dam that thuai tur thu a hrilh. Uika haw hnuah Epawng chu a lu rawn hai zuiin a awmna chu rawn inthlakin Pete te inah chuan a lo awm. A hnung lama kawngkhar chu rang takin a inkhar zui. Lehlamah Lenang chuan thinrim takin Tito chu Pete leh Uik te chungah eng thil nge i tih tiin a lo vau. Tito chuan, A thlarau boral mai tur ka puih mai a ni, tiin a chhang. Rang takin Pete inah chuan va kal leihin Epawng chungah chuan eng thil nge a tih tiin a zawt. Uik chuan rawn chelh vatin tawp turin a ti. Lenang chuan, Ka nupui leh Epawng chungah hian eng thil nge in tih? Khawnge in dah min hrilh rawh, a ti. Uik chuan an chungah eng thil mah an tih lo thuin a chhang. Lenang erawhin dawt mi hrilh suh, heng thil zawng zawng hi nang leh i pasal thil tih vek a ni, i pasal hi a thih thlengin hetiang hian a awm reng tawh ang tiin a sawi bawk. Chutah Lenang chuan Epawng mang ang taka au ri a hria. Mahse, a hmu mai lo, a chhan chu Lenang hi khawvel dang daiha a awm vang a ni. Lenang chuan Manto a va hmu, Meditation a tih hma chuan chemte pein, La rawh, he thil hian a tanpui ang che, a ti. Chutih lai chuan pawl lam atanga a pu au thawm chu Epawng chuan a hria. A pu awmna chu a zawng, a tawpah chuan a va hmu. A pu chuan amah chu zui tur a tiin kawngka ah chuan a chhuak zui. Zui tuma hma lam a pan chiah. A pu tak tak zawk chuan a darah rawn vuanin zui nghal tur chuan a ti. Hmalam pana an tlan lai chuan an ding thut, an hma lawkah chuan ramhuai hlauhawm zet a rawn ding. An lam pan chuan a rawn tlan nghal. A rang hle a, pen khat pawh an pen ve hmain an hmaah chuan a lo lang thut mai. Sin chu inkat zuiin Epawng chu amah chauhin a lo awm. Lenang chuan Epawng chu a zawng ve bawk. Ramhuai hlauhawm zet chuan Epawng chu rawn hmuhin a hawkah chuan manin tha a tum. Vannei thlak takin Lenang chu rawn lang zui vein ramhuai chu a rawn vit. Epawng chu thlah nghal turin a ti bawk. Epawng chu kaiin tlanchhiat an tum. Mahse, ramhuai chuan a ke ah a rawn man. Lenang chuan Epawng chu tlan chhe tur a tiin ramhuai chu a hmachhawn. Chemte chuan vih a tum. Ramhuai chuan lo manin leiah chuan a nam bet. Epawng erawh a hma lama eng lam chu panin a tlan zel. Ramhuai tam tak chuan thawk leh khata rawn hual thutin an man. Epawng chu tanpuitu auvin a au ruai mai. A hun takah Manto chu sava tam tak nena rawn langin a rawn chhan chhuak ta a ni. Ni rei lo te hnuah Pete pawh lo tha chhuak leh tawhin a nupui Uik nen chuan hlim takin an awm ve tawh. Lenang erawh khami zan khan a rawn let ve tawh lo a ni. Pete te in a lo lang leh. Uik chuan a thawmhnaw zar lai chu tu emaw hian a lo en reng niin a hria. Inchhung lamah chuan Pete lo langin sava bawm chu a chawi thla. A thil hmuh avang chuan nasa takin a rak chiam mai. A nupui lu chu bawmah chuan a lo awm. Rang tak chuan pawnah a tlan chhuak nghal. Heng thil zawng zawng titu hi Mento niin a lang. A tawpah Lenang chu a inah rawn kir lehin Mento-in Pete nen a lo thleng niin a lang. Hetah hian movie a tawp zui ta a ni.